chibai ule nimina khan kan rongbol pui kan pastor pui le kan senior Reverend Pisil sang luran ro pui na rama min ho sana ama kan uina le thla na ni pa fomin mi hrengin kan mabak nge Thihna Thlir dan tha ti Vawiin nun kong Hruaitu atan kan Vawiin kan ngai thla ho le don ani hei hi pathianen kanin pol na kan malam hun Thlir chungin kan lo mang tangkai le don nia masa insam number som ni le pathum chang khat le chang li thu hi lo ngai thla masa ila lalpa chu mi veng tu ani a katla cham lovang ani Thihna lim ko ruam zo ma ila thil thalo reng ka hlau lovang nang ka hne nei om sia ital tum le itiangin mi thamon thina ni lalpana thu malsom ro se amen chung tin hian kan mangai te kan pi le pu te kan nu le pa emo kan nu pui emo pasal emo kan unau te emo kan tu le fa te atu emo ber chu kan lo sun to hlom nge in ka ringa kan don son dan te kan tur thiam dan te ain chen lo ema kan don son dan le kan tur thiam dan a jirin kan ril ru tharau le taksa angong dan po ai nang lo mani Thihna na min khoi dan hi anat awang hian kan tur thiam lo viau po hianin kan dem lem lo then khatin pathian an nai pha a then khat chuan pathian laka helin anin so tawa an tong trai du lova bekin kong an zo du lo pha a tiang chuan ka dil chen lo mi enga nge nun na min chel sak lo tin pathian laka te po an helfo thina kan seta kan khan kan in ang lo thei hle ani Thihna hi chu ana a atop khok maya atop chiang ngoi ani te po ti ila kan ur sul lawang ami ngong lusun na bereavement hi alona maya eng ang po in tuarila kan mo lo ani tong trai pui khamuan le fui ti pui fian real hun mani in ngai tua thol na hun te po hi kan momo thin ani chutiang ang hun chu kan in siam thiam po apoi mo ani Thihna Thlir dan tha kan an ti hi ani na taka chuan Thihna hi chuan dat awang hian eng ang po in thirila min ngong hi chu a om tho mai ama ero chu Thihna Thlir dan tha kan ti hi kong le lama kan soi don chuan lusun na Thlir dan tha ati thei bokin karinga Thihna hian hlim maneya pathian thu kan chira khan Thihna hlim ko ruam zo ma ila ti kan mu a Thihna hian hlim aneya chu sap tangin shadow an ti chu ni a hlim reng chu athima thingbuk tak hlim chu athim rui thina hlim chu a hlia tu wanga omani a chu hlim chunga chuan eng om thina ni eng hlia tu awanga hlim hi omani a soi chen kan tum luata a fi lo zo ta ka hello Davida chuan Thihna hlim ko ruam zo ma ila thil thalo reng ka hlau lowang ati a chan chu ti hian a soyani nang ka hne nei om sia ti hi Thihna hlim hi athim thina are ngoya ma se chu Thihna hlima chuan malin kan lo om lo lalpan kan hne na om atiama nang kan hne nei om sia ti hi a om tlat mai ani kan hne na lalpa om thin Emmanuel God is with us pathian kan hne na om ti hi ven a hian kan hriat tlat apoi mo ani ti chuan hlim sedo chunga reng eng om thina Thihna chunga nge po hian van eng omani chu eng ro pui tak rin na mita Thlir tu le mutu chuan mangai kalta te chu ui chungin thalhel chungin chu
Thihna hlim chunga van enga an tur chu alom pui thina an tel lova van eng nuama an cheng tur chu a thlir ning thei lova chu van ngai na chuan an nun a hruaya dam chung nia churam thale zual chak na chuan a ke pen a hruai dik thina ni Thihna rama kan nia wangin kan rap emo rap lo emo kan hri emo kan chak emo Thihna hian kan nupui te kan pasal te kan tu le fa te atu emo ber hi chu an laron man chat ngei dona mitam takpo aman to me kang cheu mi hring thiam na inemo doctor te theina inemo achel theilo hun na om thina chuti huna chuan Thihna soi moinan atlin talo a om talo mi hring atling zo talo min kal santa kalmasa te kan tia a ming rang kan pe a soi nom kan tuma soi moi kan tuma a ngong ero hi chu adang lam chung lo Thihna chuan min thong dot don ani tuna po hian Thihna wanga lusu na bereavement la re fel lo mitui ne na nupui te tel lova fa te tel lova pasal te tel lova kaldan thiam lo trap tlok thin po kan la mai the ama ero chu kan suita kan khan Thihna thlir dan tha chu eng ro pui tak hlia tur chuan a hlia tu a cha angai ve a eng hlia tu chu eng angin cha in thimmup ma se a hlia tu aya achunga mi eng chu thlir turani a he Thihna hlim kor ruama hian lalpan min chen puya he Thihna hlim chunga hian a hlim chunga hian van enga omani ti ring tu te tana lalpan abuat sei kha omani ti hi kan hriat lat apui mo ani chuwang chuan eng hlia tu chu eng angin cha in thim ma se a hlia tu ain achunga mi eng chu thirila lom na zok thina ni tukina hian mangai te lo sun to kanom chuan Thihna in angong mek che ani mai thei Thihna lusu na thlir dan tha hi ngun takin ngai to ila lalpa hian kan ngai ain min lo hlat lo reng ani ti hi renon liang u tir ko te thil ti bung som pasari chang som ti pasaria hi kan mu nima sela ani chuan min hlat lo theu siati in avan lomom em Thihna hlim kor rom zo ma ila thil thalo reng ka lau lovang nang ka nei si a Thihna hlim kor rom kan zo lain lalpan min tuar puya lalpa kan kianga oma lalpa lama trapila lalpa lama kan thinlung ape ila tiang chuan kan nena pathian hi in nai thar jelang u ti chuan Thihna hlim chunga van eng nuam thlir chungin he khovel a hian lalpa hruain in to le ni pathian ang chunga kan thleng le don ani chu be se na nen tukina hian thlir le ila atha o me lalpa na thu kan zatan mal som ro se amen itong tayang u lalpa kan pathian chungnung ber min mangai tu he khovela hian sual na wangin Thihna lo oma chu Thihna chu lali so Christian min lo ne sak to ma sela khovel mi kan ni lo van khole tuini na pek tir sa kan nia wangin inne na kan lo ho theina turin thi chan rang khovela min pe in chu Thihna chuan tulai lir angin arang ka chak tulai lir angin inne na min roi thleng thina akalta te chuan hlim to blau lovin I ang chunga lalpa min chol san thin ankal san te ero chu hreomin kanom thina Thihna ina min khoinat em thina wang hian kan lusun te are mai thei thin lo mangai tak te in sunna phei chuan lalpa itel lo chuan Thihna hi rap thak thina ni chuwang chuan tukina hian Thihna ina alo ngong to he thu cha ngai thatu te zong hi I thamon na in min thamon tharla Thihna hlim kor rom kan zo lai po in nang kan he na omla tin he Thihna hlim chunga hian a hlim eng hlia tu hlim chunga hian van eng omani ti hria a be se tur mun moi tak kan ta na nangin min bos sei chu
kan thlen theu theina turin he thu cha hi kan ngai to na min ti har tu ta na mal min som sakang che min mangai tu la li su mengin kan ro di le amen lalpan thamonin ompuin hruai zel cheu ro se ni le nuam vek ole